kan department director thar Miss Suan hi ka hanin mel kheti rong cheu tia manager na selai chuan an hoi phe deuh sap sapa roi chel chu an kal phei zan zana korvar fual ha in nula hlei tling le pian nal ve vo tak mai ani a mel tha em le ngal Mr. Smith chuan an en thuaka ma se a hoi non rang le khaw mai roi chel suan mo entinge ma khani theya tin college an kalai amit thalet ngala roi chel chuan zungbun le pangpar kengin a thian te chuan an lo din hual thopa Mr. Smith aron kala roi chel chuan Lime Smith happy birthday tin zungbun le pangpar apea a thian te chuan in kiss tur chuan an lo awa ma se Mr. Smith chuan pangpar te chu ben thlak sakin in thenang alo ti dai mai roi chel po a ham hai hlea Mr. Smith chu kal son hal roi chel chuan ma se nang chu ka hmangai kum khuang chetin i soi kha tin amit tui atla hia lani zungbun chu chara aril ro pana hle ti khriat an sul nu Mr. Smith an angai tua rin lo lutukin an company director chu abial nu hlui alo ni bok nen aham hai si chu amai chu a hlia khu vata Miss Suani ron kal nai te chu alo en ngam lo chu baka mi zong zong ma training ti mol pho em awang khan phuba alak du rom te chu areng ani Miss Suan chuan in zawai in be wule ke hi in director tho wai chel Suani kan ye tho na thatak kan nei ngai ka be sei tin Mr. Smith an en chuan he file phena in thup kan thopui pa chu ka mo chi hlawem nia an ti chuan file chu da thlavatin a ngong dom chuan alla bi rowa a englo nia ni zan ka mutna ka ngong ka tel sul dewa alla na deu lo male ka lu ka la hel tha thei thei lawa tin chuan laman siam zeta a them pa chuan Lime ni chin kha chuan that vek kham mole lo ti rom taka mel chung chuan ngoi te engma sibel to su tin alo khil ko sa maya Miss Suan chuan ole he kan thopui hian ngong atina ni chuan voin hian thlama salam ni din report chu choma chung hian zo fella I zo huna ibang ma mai don ni o tina khina mane zo chuan team leader Smith a sei chi khriam an lo ti chuan o tina kan hoi chuak ve zeta rang tak chuan a in thup le a o ka khathiame ati argo chuan ban mat mo chuan thakhat chung na tho ni chan ve chung la ka zo mo hi thunei na man sual la dik takani tin alo nge rovia wa mane zo chuan company chung chu fan kol pui to chuna khweng hala Mr. Smith om dan vel chu anu in hle an kal hu chuan a thode uwaya a thiam pa chuan Lime tho tu tam te ang nen I zo man do nem ni an ti chuan ka zo thei te lo mai tin a thian te mel khek khek pa chuan pui tu chuan a so mani a thiam pa chuan te thiam pa rim tak pon thok mai la hei chu a ha e mani an ti chuan dinor ka tri don chu nia an ti ta ka chuan o te rang me boss an ti le ta zo ka chun lai ta ka nia Mr. Smith le a thian te po chuan an zo ve a Mr. Smith chuan asuna chuanin amele po school bang tuang tin files chu ala Miss Suani petu chuan kaltani a thian te chuan Miss Suani le thian pa te chu in hnai viau nia an khriat avangin thuro engam khriat tum chuan bi thlak an watuma Mr. Smith chu kongka ma chuan dingin alu to khe ve hle a kongka chun kika lolu to lo ti chuan kongka chu hongin alut ngala Miss Suani chu akon hoya Mr. Smith an amel amu chuan mel tha alo ti le hle towa a en deu vong mai college an kalai hun te kha amit thla le le a Miss Suani hian room pakhata lem lo ziak meka chu pon lam tongin Mr. Smith a thian dun local chuan an huwa Mr. Smith chuan avoi khat muna mel tha ati ngala aluang liam ngal em ani a thiam pa hna chuan a hming an zot ngala
a thiam pa chuan design school zolai nia a hming chu oi chel suan ani an ti chuan a hmel tho hle maya an lo tia a thiam pa chuan enge ngei tua dunge ni hriam pa ho satak vanu ni so I bo zuya ingai zong ani vei chuan thit luk ini mai tina khida Mr. Smith chuan an ho sapon enge nevak mi ho sa chu an ngai zon thailo tinem ni naktuk hian design school a kain son ngal don ani ati ta hiana khang thua sui lai te kha angai to chok wai mai ni Miss Swanin min endu tok to em an lo ti chuan am phudeu zoka a in thiam lo le dewa Miss Swani chu report vel te chu han pe a do kana chuan da ngala chuti lai chuan pon lama tang chuan a thian te panhi khan chin chang hret tumin an lo bi thla Miss Swan chuan a thathi tuna chuan hmel po I thup to lova an ti chuan a kan loin kha to thowa in thup khek ngai to hlenem an tia pon lama tang a thian te chuan lo se ji ve nak naka an loin kha to nge ti chuan khata ma se thian pia lam an ni te chu an lo ring dewa an vare ta ve a ti an bi thak na lama chuan kong khak po chu bo hong do thuain chung lama chuan an va bok lu ta Mr. Smith chuan nang ni pani bok in thu khel ho lu tu kha in se zo to em a han tia a thiam pa chuan a Miss Swan kan ngai thlau mi lo chu ni o kan a ang lo documente pe tu chen kan kon kal zo ka o adikalom documente kon pe che kan tuma thama sa report ania ti nan han pe a Miss Swan chuan han ena a thale mai ka le lam pon che ka tan design pathum duan lok sa ne nga ya naktuk hian kan line ne na thelu angai boka team leader Smith I thok rim hle na in zanin hian heng hi I zo vek angai don ni an tia Mr. Smith chuan engzat mo a pathum mo tin a khre khop mai Miss Swan chuan kan designer chuan vogani rom ni itan thil pathum ngai to chuam mai te chu ol sam view tu ani an ti chuan a ko te chuan ol sama nangma khan ti ve chin la he na mangtong ka hian diklo taka min bei itumani he na tonga min ban ti hi tumani mo nilo ka ban san thailo ka ona nu dam do in bil tele amele school fee zong te hi he na ka ban san ni chuan engtin ga ni tang tia ngai tuin a ka kha thiamalom ka han thok tang hala nge tin file chu alata Miss Swan chon lo the rangin Mr. Smith bana boyste dan mo chuan mak ati ngai mai an chuan hu chuan phun neu navin ka boyste pe kha alakol rangani mo atia Mr. Smith chu si ta chuan han thule a thian te chuan Miss Swan ni na anin zom na dik tak chu enge ni tiran zota pakhat chuan engwang nge ti du nei na tho do tam ta siam chia an lo ti boka pakhat zok chuan nie chu chia design pathum ngai tu chuamo ending a jan khat thil thua iti zo thayang ni han ti chuan Mr. Smith chuan ka bial na hluiania an ti ta chu ta le thian te chu an thil in phude thrat chung chuan bial na hluia an lo tia nie kumle chung ze chu kan lo ngai zong to ni college kan zir top kumlama khan kan in thana ti na soya a thiam pa chuan hun rai tak liam nu pon a thin rem na chu ilaka ala thung rol zel tin ani mo khatilai khan a thin lung chu iti ke som sak ani nge yang le an dia nunglom tang chuan eng thu nge lo soya non ti chuan lo in siam rem deuh vat fata Mr. Smith chuan in thiam lo deuh lek chuan kan thian ho hian kan lo in kom vel mai nei hi an tia Miss Swan chuan taka kan line khan thale lama project hi ason hla design ngai to po man mo tu tangai lo nei chu an ti chuan enga an lo ti hu maya Miss Swan chuan in ha to ri pum pela wang hian ilom chuang la nge an ti chuan an nui le thon hoa nilove kalome Miss Swan an ti lia Miss Swan chuan ani chuan chuak du ni la in en tiang to dam doi thatak ka khiania am men kol dam po thale a ingong na tan khan a thang tang
ta chuan ka fuai don senia an ti chuan tik tak chuanin an ti chuan a thian te chuan lime kanu tam lova din a e dun po ka angai lowang ka kalangai tlat tin kal ta dei maya pakhat da chuan ko computer a buina oma siam thata ngai ke po tin chua mai chu han tuma alo pot kal san lo tu chuan alo khil ve zat nangin a thiam pa chuan moite kamhan mote menia tin atlan chuak lui ta thawa chuta mi chuan team leader Smith ka hlawm viau em nia an ti chuan zalo zet chuan an nui dega chu tiang chu ni lo ve tuna chuan ka ngong po hi a ziom to viau lom in en tiang po ngai to hlenem ni lowin dar zatin en sokte atlai to viau meya ka fanu ka fa hruai ngai tlat mai mang tha phat omi chuan tin akal san zui ta ni mi chuan chuan makati khop mai eng tiklai khan nge mo fanu alo nei le ti nam phun deuh sapa school lam alo lang ve a Mr. Smith chuan kalang le Amelia tin an huya kapate tin apia chuan an pheiduna Amelia chuan pate voin khan kan zir tiu tuin arsi te in thu dan chanchin min zir tira kata hi amoi tiem tin bom te chunga arsi chlo en tira Mr. Smith chuan fakin moi lutuk Amelia nang ma hi thaber mai tin dora arsa an kan e tur chuan hruai tuma chutia anin pom kang chu apia mi suani lo ding verang chu ava muthota mi suani na lo thlir verang ani tian mu chuan enga tinge heta alo kalang le tin am phun deuh nia Amelia chuan pate sonula so I phone thlala ka mi kha ni to heta hian aron chuak tin em nia an lo ti chuan thuloi lo sei te su I soi chuak le ni chuan ar sakan ka le sok me don lo chenia tin an khil zuya kal san vat an tum lai chuan miss chuan ni chuan aron nai chil ta in la khelo om tak chuan oho miss chuan en tinge tiang hmuna te kanin mu te thut chu le an lo tia miss chuan ni chuan fanei to mel ka puem nia an thi chuan en tinge ka hria tang an lo tia miss chuan heno pang school a hian kalo zio ve to thina ka zio na hlui tin ka kon tlo mai mole boite tungai mingle tin an zota Amelia Smith ka ni miss email thole mai tin an ho fak zuya Mr. Smith chuan hi ka fanu ni hi miss chuan thil dang om to lem lo chuan kan kal photange tin kal mai chuan han toma Amelia te chuan abenga potin lokin pate dot kan soi tu ani ro tin kan zio tu chuan a soi sin anti chuan dot ko soi thleinem antia ma se Amelia chuan I soi lom nang he ka pate nia ifanu kan ni thleinem ti chin khan ifanu angin min soi sia dot I soi tata lom alo ti ta Mr. Smith po chu anui te ota topa Miss chuan la chuan I pate zok mo lo nia an lo ti zuya Amelia chu ron chukin an pot hranga arok chuan miss thuro ka khirang che ka pate phona thalak zong hi mo nangma thalakina khat vekania atita tak mo anti chuan ni te rang mai dot ka soi me lo nia antia Mr. Smith chuan hey eng thuloi lo nge mo I soi tak le min rel le toim nia an lo tia miss chuan ni po chu anui de uvar Mr. Smith chuan heta local te ar sak le sak mi rawang che tin an uma miss chuan in nui chro za view mai chutia anin lai chu lo thlir ve rangin amit thla chuan mana no pang ho a fiam thin dan te chu lo lang le oya miss chuan a sir tang chuan alo au phu ve boka Mr. Smith an lo let chuan tuin tur te lo pein an du thu sam ten soya Mr. Smith pok chuan kanin nei hun chuan fa pangai mo pokon ke mo kan nei ton nia ti chuan kan fa te chuan ni tin an nui thrinang che an ti chuan miss chuan tunge fa panga le pok te dunga voka min ngai em ni tin an ti tau vela chung an hun liam to te chu angai to le ta ala thei lo ni ti hian angai tua graduation huwa min nei in tiama
enga tinge ikol ngoi thak le si le tin amele chu ma kon tlanin nula mel thwa aw sakan country tang si o ka pate hi na mana choi vek don engma I choi ve ngai don lo ni o tin na lo khila mi soni chuan ale pe ka chuan kalo tel ve nge tuang tuna chuan ni lovin anti chuan ni lo tuna lom ko du tin an nge na Mr. Smith chuan ani chu na buaya baka aw sakan po ai du ro me thea ka zo tiêu thrin chi kha I thing hil ta em nia antia amile na sei thui zel ma chuan kan hankal to phot meng o tin akal pui ta dei mai office lam alo langa Miss Swani chuan Mr. Smith anena an thalak akol chulo endeu vong maya kongka kek thoman khriat chuan rang tak chuan file chunga chuan an da bo ngala lo lu tuk chuan an khin hal bokani Mr. Smith chuan luta Miss Swan min mudu em nia an ti pa chuan ar koin chan le wang pom lovin min kova thil thlo thleng don ti ka chiang lo tuk ti na ngai to pa ni Miss Swan chuan in tho dan result hi han en chin te le tin file chu en tu chuan an khira nui deuh sakin Mr. Smith chuan an ena khriat tiu na don chung chang thu alo nia a phek dang po chiok tol hem lo chuan if yom thuem ni thlatin attendance throbek ni na kan nei zia kan tho thada wangin kum thum chung chu company na tho tha te na asiam nitin target pok a khum fai veka kum som chung ai company ten an tho thei ai tamma min dok tu kan khoi lu to bokani chuan he ting himin thung rolanga mo ti na lung oilo view maya Miss Suani chu anui lo zavio hi bot lam thutluk na nia ibung wa te sing fela na thawzom tu kan in bo se gole antia Mr. Smith thinrim po an ang chun zom lia bot thutluk na mi thatak ang khan lem chang vel su ka view hi ringam ni hi tu thutluk na ngai ni ngai en thil nge thleng tak ti hi khelo tu ga min ngai am ni tin abet chu an la thasok soka do kana chun da thain file nen chuan an the deuh thuaya chutia thena lama chuan do kana tuino chu tawin Miss Suani ko chu tui chuan a the buak ta in thlakong deuh chuan tissue paper chuan khok sakan tum hala Miss Suani chuan lo lain identifya Mr. Smith file tla chha an tum chu a chunga thalak lo umbok nen Miss Suani chuan chaka tum na lama an lu chu anin tau I thaim Mr. Smith an ti chuan alo chang lep nova a tho du chu a kut do kana an tai pala Mr. Smith chuan boi pui le ngal vatin a kut chuan von saka dim te chuan an chem saka Miss Suani chuan han lo thliau deuh vonga chutian om lai chuan manei jok na kon lut le ta lo meng phok na sa khop mai manei jok chu lo lut thuta manei jok lo lut ani ti an mu chuan rang tak chuan an hanin thla le vata manei jok chuan Miss Swan heng te hi nak tu ka binding meeting ni na tu ga le kha poimo ten nia chuan na chon voin thlak na tu le kha poimo po pe fenan toy o antia Miss Swan chuan ka khathiam e ekal thei tawng tin an khira a chuan hu chuan Mr. Smith po chuan kan chuak ve nga lange tin kalan tuma khoyang e kaldon anti chuan in na thona tuang ka dal lowang che ka bana le kha po ke ma ngai galo bhoi pui me nge a han ti velu ma Miss Swan ni chuan tunge bani ni ti soi khum khima antia ma se ni chin khan anti chuan Miss Swan chuan file chuan the pheya nang ma ngai khan en te che antia a han en nak chuan executive assistant mo inga ni om zia ati ta hu mai a soyang chi khan ani mai voina tonga tranin nang hi ka personal assistant in don ani tina khil tamaya Mr. Smith chuan hun liam to mit thla le ta Miss Swan hian graduate nuwa na ilam hulo ni chuan ka assistant in mai don em niang tatin sangret ele in le chen na intelin ka kianga I om ka du ta ni mai anti chuan tatin sangret mo uyang mai an tho tiang min tu mem nia I du thu sa ma ni chu
mà sẽ anh em mình ngân chuan ý kia nga mình ông tiếng các phật sắc mấy thế chứ nè anh ti về à Miss Xuân ấy chuan ngay thấy đâu mẹ đều hiền ăn mẹ có đều vất cả Mr. Smith chuan Rachel Xuân hiền áp pasal thả tu mania tin ăn ao tiêu về la chung anh hun man tổ te anh ngay tổ lệ chuan in thiêm lâu lệ đều lắc xì chuan Miss Xuân hết tiếng hết chú anh địch lâu tiêu em nì anh địch lâu tiêu lâu mò anh ti à Miss Xuân chú còn thâu vin mình truyền lại khan anh tiếng ấy cái gỗ bột măng tuồng khai ngay tuổi phabi kem mình xóm xuống in nuôi lắm ạ mình còn mong chơi được hiếm mò biến là chuột săn duy tới đây mày này cái nào chuan bon lắm ạ Mr. Smith chuan ăn lâu ngạc về à Miss Xuân đi cả bao chuan thang về tầng hai la lâu lụt họ tiến ăn khơi la mà là mà chuan về mấy anh tụi mà Miss Xuân đi chuan nung lắm ạ còn chuan tệ tiến ăn khơi la Miss Xuân đi thuật nó công hạc dọc cho hòn ăn tôm lẽ Miss Xuân đi nính lụt tục chuan lẽ lắm trong son ăn tỉ vin lẽ đậu lâu à phú lâu rất chuan ăn cal táo được hông nga cả có công hạc chu ăn hàn hông vắc à lẽ chuan ăn tụ lẽ ta xí Miss Xuân đi nuôi lâu rất phiêu mày anh bèn phải lẽ té té à chú ta ăn thu phê la không ai cần cầu đón tiền rồi ta và thuầm thôi thì mình tìm bật sắc với cả event đã tan nên nhị châu hun ống tòa hết mình mà hiện thuầm thôi lấy cái ngay này thì nó khởi các tụm ráng vàng bốn đi lâu kha ăn lâu tiệt Miss John driver này là chuan akal tu nó hun chu khởi đến ăn tlang tang nga là nè đồ bạc ta chuan lưu tiên đồ hạc tu chuan Miss John mi bắt thuầm nó yếu đầu tới chỗ hạc trên thấy tiêu gấp bị anh ấy tuổi anh tiệt ole anh hi hat chin tuin va khoi ole an ti chuan hela ma hian osa kan lo tia ge ma hi mo lokin I thuam no hak tu I le zo don mo ko tia ani lom ni an ti chuan bi chuan nak tuk meeting na company director assistant ve meu du ta takai in che ni chuan thu khom te chuan kan company mail lan dana zo na tam tak an nei pha ring lovem nia an tia Mr. Smith la chuan cả con hết thoát thóc lấy cái lỗ khía xuyên anh tia à thoa lom in chỉ này hiện cần client te abikin cần company chung chang à anh ngày đàn adi chết thế à project bộ con lỗ phá thấy hiền này chúng mi vang chuan nấu bằng te hiền giống nó muốn thoa lô tất cả anh giống phá đón tí na này chú mò phụ nó chú ít có vài ít lạc tiếng ngâm chiang mò anh tí chuan à lô lung oi lô viu mày à hai con sắt tất cả anh hanin khởi phiền hốt chuan ole cần hàm mày nghe ilom em chuan hei hi puk angin ngai la lo la khuna ka ngol le vek me don chenia tin an kal ve da rama Mr. Smith chu akos su thak nen chuna kon chuak ta Miss Xuân chuan moi lo te fiu maya college an kal hun lai kha amit thla le tha hola chuan zong lai tam takomin apia mi te chuan in lo fa vem voina gold medal dong tu hi design school on transfer thania các khuyên dễ là phê chuan mấy chiếc bạc hạt bỏ duy tu mai hệ in na tel về hi nia chú vàng hết ta còn luôn về po hi ania anh tia chú mấy chiếc cho tụi nghe nhàng lẽ thì in anh soi duy ta nắc mày à họ son tiếng in cũng biết cần gold medal dong tu lime smith à anh này nè hun cần bé các anh ta cả cột beng in lô lô mang lẽ tiền anh soi à có sốt nền mạch mà chuan còn tiếng à mission po chuan mà come on tin competition an nei ma nia library anin ton dan vel kha an ngai tu chuaka he mini tong hian Miss Xuân hi chuan a khave chawa an le khabu du aloin an chia wang chuan number te in pe in an siaw zo huna in khel mai tu chuan an lo in rema Miss Xuân hi chuan Mr. Smith chu soi lai te chu lo anin lo lai view maya do sana tong chu Mr. Smith chuan he competition a atel ve chan chu an khre thawangin tu emo wanga delani thu te chu a soi chuaka chung hun liam to mit thla le chuan Mr. Smithan ako hak mek a angai dana zo po chu alo fellow ni dong hak tu chuan Miss Xuân thil moi khel mai Mr. Smithana I thlan su thi ain me khop mai tin alo faka Mr. Smith chuan ngong vel chu tlema tai deuh hlek ani thu chu han soya Miss Xuân chuan va pan nai
Mr. Smith po chu lo to son ve zela che son su tin siam tha saka han tuma awa ti don kumai ha kai kha chuan a that viau hi an tia ila fakeng alo ti dong hak ton hena chuan ko dang a thlan sak pathum te po tuam tha ron da to chuna khil ta hal na dong hak tu po chu kal hal Mr. Smith chuan moi te ni lo set khathi tok mai lom an tia engwangin mo tin awala eventa akal to tho chu frila set khat chu tok lo ni tin a soibok Mr. Smith chuan dong hak ton hena chuan hian the eng zat man nge ni khum ma tian zo chuan Miss Sony kan VIP ania za som hi discount na dong theya discount kan pek noina vai bel khom chon singko sang ko kan mai an tia eng zat mo tin an zot non le singko le sang ko an ti chuan Miss Sony hena chuan zakwa subok chopo ni lovin singko le sang ko mo lo nia chu kum khata ka lo zong nen ai nang vela nia thom thon leidan i mang veka ni chu entinge ka dam kho chu thenga an tia Miss Sony chuan ani chuan in na thok thome ta che alo ti ol som et maya na thoi nol let mo eng tiang nge huna du nga tinan ngai thua ani theilawang amelia tuition fee te ko una no dam doin bil zong zonga po tin nuai tam takala heng kot sut mai maya ka lo in kho ala ni chuan eng tin nge anom ta khanga tin ngai tu ni i bagol dan chidang in ngol zok da thain ka khia voi khata zanga te in pek ang chi ten an ti chuan Miss Son chuan nang la hi tin chum mai chu han tuma midang an om ve wang chuan a hanin sum le ya Mr. Smith chuan an pek sak ngot chu tun ma lo huat to na wang khan aringam si lawa angai to na chu boi view mai ne dong hak to chuan Miss Swanin aman a perfect to ni ti te chu han soya tuna kha pe ngal ve ka mo lo ti ta hu mai nie Ivane khop mai Mr. Smith tun mai Miss Swan hian hetiang em mi pa angai sakhi kala khangai mi lo anti chuan Mr. Smith po chum makalo ti ve deu Miss Swan chuan longai dik lo suo ani hi ka assistant ania tinan khira ole ka ti pal alo ti wata le kalang le tin an chuak tang hala Mr. Smith po chuan matinge mo athin rim fiu chule tinu noin an zui ve hala office lam alo langa na an thomul mo lai chuan manager chuan thopui teu chanchin lomom Miss Sony chuan kan zawa hian thingpui le a me min khilai do ne hin an du zat ei tu an ei thei thu ta chu an han soi ta hloma Jason chuan awa hun te khiraem kakal tram lai takania ikal tiangu ei du lo no mani chuan in thuaka thil dik lo om tina ne mai kal tiang tinan chuak hal ta sap mai Mr. Smith ti do chuan kal de ovek manager chuan hey siwa to Smith local ta che na sang zo ki chel tua thorem lu tok po ngai vak lo nia an ti chuan a kalo om zo ka nge lo vakal ro an ti ya ani le mela tinan chua san hal a chuan hu chuan a ro chuan ka kal om lo mai cho thona le sak hian leiba siama chu tiang pokin thil pe khian mi thunun thina tukin jing lama ka ti thin on nuwa ka kal le ni vei chuan silai mu kuwa in baglut ang mai kani dona ni tin alu lui ta tat mai an thian te an ron le chuan Mr. Smith chu an ron tong ela voin chun huwa mi sone thingpui min khilai chu tui khop mai a chestnut cake le athlum a vai mi khana tui mai sia tin an cream noi rum la te kha arim tui mai bok than khat ron kal ve du lo te chuan an chan ro pui khop mai an ron ti do nak naka petok chuan ente zanin khan mi suanin kan tim tan karaoke abu se don thu ka khia mi zong te in pon tha zo kan nei thena tu atin ta ton tu ma hi chuan tu ma tel lo oi to lo ni ati ti kha tin an han nui de vak boka mi suani te po an ron tu ta Mr. Smith kiang an thlen chuan an kianga a ron tel velo chan chu zot ta hal chat mai a ka ron tram lem lo wa tin an lo phamaya mi suani chuan rol tram lo mala thili ei tho du lom ipum ma that lo phamai nga sin chu chu khe tong che
voin chon nulam na tho tu la chon hema cho ima moni tin mane zo chuan tiffin bomb chu agon pe a akal san ta zuya a thian te ho chuan an gon ena khaya duat taka abika siam lunch ani nge yang mo an lo ti chuan me vin deuh tak chuan engtia duat taka siam cha chum mo tu min pelo hi ka van nei zok lesin tin a han honga a thian te chuan ehe lime i cho chu kan ei neng khan ein ang tam mi lo mai ita chu avan dang lam bik ve a mi suani hian a vip cheibol deuh tlat cheng ka khia ten lo tia pakhat la chuan a khia sa reng lom lai manen anin lei chin ate hi imu thiam ve mai lovem nia an lo ti boka ain thla khong le si chuan kan thiam pa lai ma hi tuna chuan mi suani so to le design of thiam be kan to a bik taka en kon la don po hi a phu hlia hlia ani lom ni an han ti le hunwa Mr. Smith chuan engtin nge ka chong ai na zong hi a lo khret tak thele tin an soi deuh sap sapa za na lo nia ko ke building a chuan khomin hun manga Peter chulo zai me kani a them pa chun ron kovin Peter zai to su yo chego puisi heta hin lo thu phot te tin game khel pui chun han tuma truth or dare kan khelang tunge ma so bang le an han tia Peter chuan lai ma hian tron ve go se voin hian lom tu panni kan ne ya he hun hi ikai san lom na ani tel bok nen tin tite tol son deuh te tin mi suani lama chuan an han noka an hanin del deuh nok ta ka chuan anin enzi deuh vong a thian te chuan botol chu tivek to chuan an han khila tlema ain thiam lo deuh ta ka chuan a han tivek ve ta botol chuan mi suani chu kok tatlat mai chu ta thiam pa chuan lime ivan ne thrin khop maya tin Mr. Smith ero alo lom te chiam lo Miss Sony chuan truth ka thlange min zo tula Secretary Smith min zo theye an ti chuan a buai tamap mai a thian te la chuan zot wat tu chuan an lo soya an lo khila chance thata kani hi tin a zo hun tu chuan lo chang ta thap maya Mr. Smith chuan ngai tuin a zo na zo dan tu a po chuan a buai tok vio ni nin omma ti tawrio maya Miss Swan entinge mi pa in le chin na isiam pui hun ber ni le in an zota pole cha khan tin an chang ol sam eta Mr. Smith chu angoi deuh top mane zo chuan Miss Swan chu imanga ima so beram nia tin an zot no na chu zo na panhina ni to chang kha ngai lo tin an chang to lem lo ni Peter po chuan nik chu khloin ka khia anin zom na hi a buai thak hle don ani hi am pani hian first love ve ven ni nge yang tin an loring thiam hala nik chuan ti teu I chun zom zel tengu tin bur chu a han tuai vir le a Mr. Smith chu kok ve ta chat mai Mr. Smith chona thiam pa chu mer vakin min ti thin re min tu mani mo atia ti te lime thutlu na kan siam to chuan zom mai tu kolom truth nge der le tin a han thlan thira Mr. Smithan truth ni mai ga se an ti chuan ani chun zon na ka zo tang che tun thleng hian ngai zong engzat nge ni to le an ti ta kau mai Mr. Smith chuan Miss Swan mel pa zo chuan pakhat tin a chang ta Miss Swan chu lo hlim via ba Peter chuan kan lai mai hi chu tiang ta ka mi rin om tak ani yang ti hik lo ngai tu ngai mi lo tin a lo nui vela nik chuan le ti liang u le tin an han ti vir le a Mr. Smith a bok chu a kok le ta va mai nang ni hiam min bum kol vela ni mo a kan ti ta a then de chuan mi zong hian a vir kol dam po chiang takin an mu kha entin nge kam bum theng che thang ba vat me te an ti chuan o thu ta ni le mai a han ti le a nik chuan chu mei che chu ilam mangai ko ngem tin an zot ta Miss Swan po chuan alo khret chak mel ta khop maya a then te chuan number chho thlain second nga hun an pe nik chuan chu mei che chu lam mangai ko ngem tin an zota Miss Swan po chuan khret alo chak khop mai a then te chuan second nga hun an pe a
chu ta le Mr. Smith chuan a chang du ta lo ngoi te zu hi kan in zo ka nge ti in zu chu in ta a thian te chuan bottle chu an han ti viol le a Miss chuan chu a ko ve le a mane zo chuan he chu ke mang kan lo zot ve to nge an ti chuan min han zot cheu a ti mane zo chuan Miss chuan college in kalai khanin bial pa insan nge ne le tin zo ta Mr. Smith chu enin a chang du to bik lo zu chu a han in ve le a Mr. Smith chuan na tinge tiang hian a ti a ka khriat lo khan midang ngai zong lo ne rangam ni le ti a ngai tuin zuno kha chu a han tlak ve le rangota a thian ti chuan laim tinge in ve rangota an lo ti zan po chu lo wei to a an hota sap sap mai Mr. Smith po chu a review to a ka thai tin a thian te chu ho tu chuan a han khil ve ruam boka mane zo chuan Miss Swan heng ho hi kan lo wa ho pui ma sa nge khongai in siwa to Smith kha chu I lo wa thla ho mai to nem niang an ti chuan ho tu chuan a khil thoma an ho vek no chuan Miss Swan chu dingin thoro ka thla ho ang che ati Mr. Smith po chu ading le thei to lo kai tho han tuma Mr. Smith chuan alama alo kuai nai tak chuan an hanin en lea Mr. Smith chuan alo nuya Miss chuan chu rang tak chuan an thowa o manuam ta zan lo engtin tin mo chuan anin thla ho ve thei te khwa mani zing lo nia Mr. Smith mu hil po ron tho chuak lolin phone chuan en ngala khaya da go to ni hi ni lo kan ha ka tlai to na ni hi khai voin hen meeting kan nei don pok ni lom ni kha avan poi thak tak em ni san khan no an za cheng em mo ka in chu le ma ting eng ma ka hret lo le tin poi ti khop maya a phone ron ring po chu chang halin o mi suan an ti chuan in thak wa wat la in noila ma ka hak senia binding meeting dar so matran ani don ani o a ron tia ole tin an phun deuh nuwa in noila ma aum to mo ni zan khan ama hi min khoi ho ni thengem tin angai to buai viau mai ni amun an thlen no chuan mi suan chuan ka hi kan han pak lok nge ta hi milong nga kang che ti na tlan sana Mr. Smith chuan along nga ka chu ti lai chuan nula senior pakhat tak mit wa pitar ang deuh hi aron kal phei chet maya Mr. Smith an mu chuan Helen heta nge kon tia tina zon hala heta hian binding meeting nei tu ka kon kal kania nang zok le a han ti chuan a ki chu ka thian ka nga ka ati I bial nu mo an ti chuan Mr. Smith chuan kema hi mo bial nu ka nei hlenem an lo ti ol sam eta Helen chuan Rachel suan inen idin then nu kan bial nu I nei le to lo mo tin an zot le a Mr. Smith chuan o atop vek to lom engma soi tu om to lo an thu dang lai chuan dinge nang I om sel ta ka tin an zot chuan nang ma ang bokin engma dang lam om lo kapa company a thokin ka pui ni an tia Mr. Smith chuan hadam takin om theya a thalom chu an ti chuan hadam takina a chung ten pasal nei tu min nok lui na sa sin tia han se chuan khai o graduation no tang khan bial pa I nei lo khum em nia college a kha chuan mitam tak khan an zui thrin che khan si a an ti chuan nia de ka lom hian kan soi nge hetia kala single rang na chan chu kan hak che ni ati tamai Mr. Smith chuan mak tim hel do chuan nga tinge min nga ke yang tlang wala ka thela tuk te hi chuan nula ho sa le din hun sa takte chu ka phu vel he nem kan din hun hum khrim po ain thlau e mai a an tia ani la chu wang chuan ani Miss Suan hi po khai then an ti chuan ngoi te itui halem tuin tu ka kon la kang che tia kalan tum chu ifang no wang kha ni to tu ma khret lawa I bo wang na chan kha tinan zot le Mr. Smith chuan kum tam tak liam to atinge to na chung chu min zo le an tia Helen chuan apoi molom khongai om ti hi khret ve ka phu lom ni
eng tiang na sign ngek lo zun to che I hrem an ti chuan Mr. Smith chuan an mit thla le ta mun pakata chuan thu in Miss chuan in an anin then hu khan engma ngai to hli thelovin a in dom kun reng thina Helen chuan voi tam taka kon call thina ma se changai lem lo a thiam pa kon kal chuan I phone tlang theilo kan junior Helen khan thu min kon cha design competition lo man sem kha nak tu zan ani towa I kon tel ve nge tu ani itan Helen in surprise bo se sakchia tin zoteu tu volunteer na idil na po kha sikulina pom to e ti na kan khila ai avan lo mum ve alo mum khopolom alo ti ol sammaya a thiam pa chuan ente laim Rachel suan nena idin thena wang rangot khan grade school ang school thaltuk admission I mu to po hi I chan me to nem ni antia Mr. Smith chuan ka thutlu na chu a to pani ke ma wangin I hun khokal su 2 point zot chesela kom nom hun hi lo soi chok ne song jo I khathiam em tin a thiam pa bula chuan alo soi to ni ti chuan Helen chuan kum tam tak liam ta surprise kalo tum to na chekha ila khria em tin a pe ka tang chuan bom te hi kan tho chuaka hei hi khati hun lai a pek cheka tum kha nia tin a peta Mr. Smith chuan line a han ena zungbun alo nia rang tak chuan a pe ki ole halvat ngoite hetiang hi chu ka phulo chu tiangin mi hip theina poi ka nei lo nia an ti chuan ka ti tak tak ania hei hi fiam thu mai mai ni lo senior suan nen inin than huwa tam tak aliam tua enting nge hun thate chu min pek vet mai thei lo wanga an tia nung lo matang chuan ka tel lo point nang hi chu ala thlang du ro cheu cheni hi male tin mi suan ni chuan a kon chong chuak deuh lo maya chu ta Mr. Smith chuan a roin o ni lo eng wang nge mo e boina thlen ching hi to na khawa kon lan le le eng kim alo khafek emon re di na ngai to ta Helen chuan senior chuan heta engi kon tia an ti chuan Mr. Smith chuan a ngoi teu dik tak chuanin Miss chuan hi ka boss ania voina heta ka kon kalna chan chu ini po binding committee ne to thawin kan lo kala amak le maya to tin Miss chuan hi chu a han ni tlon vera Helen po chuan nia amak le mai fer takin kanin el le don ti na ni mo senior chuan in mo khat le maya to tin a kut chu a han pe Miss chuan ni ro chuan zom takai biak kha kha angai chong hlenem senior title te kha lam se ka ngai lo eng tiang song point nang len hi chuan kanin nai ngai lo hrimang a han ti deuh khera Mr. Smith chuan uncle thui zel ma chuan ngoi teu kan vai hian in khet ove kan nia thatakin in belhom zok tiangu a han ti dek te ka Miss chuan ro merang hal vak secretary Smith hian ka thin rim ni na khriam nia an ti chuan a ni lo ve teu lo mai Miss chuan hi a go zaw em ma eng wang nge mo a thin rim te lu lang le an tia Helen chuan Rachel chuan ikal thui mama ni thu kha chang kan se mai ni kha khatia ti khang ha tu lam nia tin Mr. Smith chu an pot khanga anaim senior tin an zota a ka thalom tia Miss chuan ni an en chuan lokin aum dan del chu a thik deuh em moni le ni lo chu tiang ni rawang ani theiro di ka chiang eng wang nge a thik ve ngotang a thin ram chan chu Heleni bia meeting ka ti khutlai wang zo ki niang chu wang chu ni nge yang tin ngai tuani Miss Suani kal tu chu Helen chuan senior chuan amang bokin ilang hai kan hi ama khan itina towa tuna mi thatak le zom tak angin lemi chang le a adera lan tumna ani nilom ni antia Miss Suani chuan katina mo anti chuan Mr. Smith chuan soi chua lo hlau lu tuka Helen chuan amma khan en thil ngai ti kha nangma ngai khan ni hriang chu anti chuan Miss Suan chuan nangma khan chiang takin han suite tin apan nai le thangata Mr. Smith chuan ro pat chat ngal wat oi tu ato ke meeting tran ani trap towa idu jok to tengu tin Miss Suan chu an khila Helen chuan senior hian ati dikani na tho tu ngai to ma support angu a to ta thil thleng tu chu kan thiam na ain kha zokang atita
Miss Suan ni thìn ram po chuan file chuan pe deuh chawk ka lang tin an lut ve ta in chung lama an ron lu lai chuan Mr. Harry chuan Miss Suan ni chu alo en chik ang ren khop mai ha Mr. Smith an mu chuan Harry lo sen an ni mo he mi ten om hi na tinge he ta hi no om ve le tin an college chun lai box chu angai to le ta Miss Suan ni do kan bo lo mu mek chu Mr. Smith chuan lo muin a ko chu sin ti atuma ma se Harry zok chuan vati khalin a ko lo sin ti ra chu chu sir tang chuan alo mu ve vek box inen alo thik em thina ti chuan le Mr. Harry chuan thong halin Miss Suan ni ma chuan dingin Rachel in mulona avari ta ve tin chi baya han tuma Mr. Smith chuan alo met rum na sa Miss Suan chuan hun rai ta kaliam to a ram pona I om em bok lo tia tin chi bai chu adu ve che lem lova Harry chuan tun haya ko kon ki ko le a hey binding even a hianin technical lam ai win ka tel lona oho he chu lime smith a kha ani lom ni heta te enge kon ti ve lona an ti chuan Miss Suan chan lo sei khala ani hi ka se ko to rin hi an ti tak mo chuan kai san cho zel te la tu mem tuna chuan oi chali ang din mun sa tak event kalna po zui thei tu an ilo tling tok ve ta ni mo a han ti deuh khera Mr. Smith chuan nang ang classmate lui nen chuan te khin the ol ka ni lo rampona zir he thar hle na lang pa se ka khwe thiam lo thil pakhat om enting mi pakhat graduation project po zo thei lo hi graduate ani ve thei tak le a vati deuh ta sak maya chuta engei seitum chu zirna lama dik lo taka thil ti amin pu tin em nia alo ti fata Mr. Smith chuan chu tiangin ka soilem hleinam nang mangi ni seizo ka ni an ti le chu pa me chu an ti chuan a pia tangin Mr. Harry Lawson dar zat ngai tu ro le an ron tia thil nang sui ta lo chuan ilain chiu kho pang le te na pheisan ta zo ka ni an thut khom nu chuan Miss Suan chuan ani so technical lam ai o ron palai nia khate Chawngkhum vak kha chuan hausat na athlenang chuti hlaulo vem nia an ti chuan Mr. Smith chuan he design proposal hi ka kut mang nge ka siam mun thluk ta ka ngai to nia a thiam na tlem te nen son min zot fia tuan eng the na nge moni chunang le an tia in ring to hle mai an lo ti chuan in ring to ke lo ti ve mai ti chuan Mr. Lister chuan hun khol lovin presentation chu tran don ang a ron ti ta Helen chuan ma fuaya helai thu khom zong te he hi ka presentation bo sei chu ni khonga in han en chen to le an tia a soi zel nu chuan in thlop na lo chuang ei ka in be se nia tin an le le a kut te chun lo beng ta dar mai Mr. Smith to kon chuak ve ta palai du tak te u kan company le nang ni company te hian ngai dan thir dan khan kan le ya mun hla taka zau taka zirna in va sakai chuan helai hmuna kan no pang te hian zirna tha an don theina le zirna ina an lu ve thei nge na tu malak na hi a that ke chuan ka ring zo ka tin akwa man te po chuan soi fia ta zela ole khang zong kha ani e kolome atita an lo ngoi deuh thap ta ka chuan Harry chuan alo nui zat man ma se ring taka kut beng thom chuan Harry chu ati phudeu zok maya agot na siam po a tha an ti hmel hlom ta viau mai Harry chuan ding chuak ta mun hla tak tak no pangte hian zirna thatak an dong bi khek lo ni o isuang to na imman ko chang kang tak tak kon sei te khan heta hian engma om zia nei lo nia a kon ti deuh ta pak maya Mr. Smith chuan palai Harry tia soyan tumlai chuan min zo ta ni chuan ti hian kan chang che iwa man hi a man tlak lo ania man tlak lo top kho ka ni hi an lo ti le to mia mea Mr. Smith chuan palai lo sen khriat khriom ti zok nge nia bol kon lama hausat na itok zok an tia Harry chuan Secretary Smith thu thazai te in ka soi pui chen hi itong kam kha ulukang cho an ti chuan
ka soi chiang tok vio heng no pangte hian zong na tha mai ba ka ham that na an mamo an chan vo in ang tlang an chan chho thena turin school lian ringot hi zong na tha te nan a man tlak lo nia ka ngai dan chuan zong na hi sum don na chi khat ani lowa no pangte tan be se na chi tu turin ol ko zau tak le ma thliau thui tak ne na malak angai ni ka presentation chu ka zo tua in zo vai chunga ka lo me atita midang ho chon than lo ti vio me a he ko chon tha ti ve lo ku tam beng do sap sapa mi soni po chon lo chuang vio me a he ko box chu Mr. List to bula chon ava vuya Mr. List to chon atok ika kha veng thate Mr. Smith a thil hisab dan hi a hlu ni apoi mo em bok ani anti chuan Helen po chu ding in Mr. List to ngun taka ka ngai tu hnuwa he got na tong hian kanin nuk dok zok me nge ati veta he gai chu thinakim ta hang mai Helen chuan Mr. Smith got nu chu tha ti in a thlop ple thu te chu han soya wa mana thatak anei te chu fak em mai box si Helen te an chuan hu chuan Mr. List to chuan ole Miss Powell pon in nuk dok a thlang ta he project hi Mr. Smith akuta hlan aniang tin an hanin chibaya chuan palai lausen engai dan I thlak ani pon private in min kon khilum hedon ni o an tia an chuak sang ta thoma ma se heri chu alung ala oi theilo en zui do vongin ila in chiu khapang ala top lo nia ati atuk lama chuan Mr. Smith chuan Amelia birthday ni wang chuan na chol sanin pon lama chuan in fiam puya games te a khel puya rei fen khel nu chuan Amelia du zong dang te chu a han zot leya ano surprise nan birthday cake lian tak adu thu te chu khila dora chung kalin cake chu an va siam tira cake chu Mr. Smith chuan a siam sak ve nge ya rei tak siam nan hun an mang to chung pon an siam pum hlum lei thei ta tat lo a thiam lo em awang chuan Amelia chuan lo ning ta view maya Amelia chuan khuwa po thim trap to nia tin a lo khil pa mol chutia an ti pa mol lai chuan pon lama mi sonical paymek chu Amelia chuan hmuwa he so pate I thalaka me chenu kha tin han en vea mi swanin rapmel thale pian thiam em mu chuanin alo thlir de vong khechuak thutin rang tak chuan in hup nga la Amelia chu khilin tongbe su o ipate hi na ka chol ti a khechuak ani vei chuan ban ka ni ngal ni mai atita Amelia chuan ka pate hi mi zoi zep tak ani hi idua ma se chet I dangam bok si lo no ente tin atlan chuak ta dei maya hey tan su no pong boina siam ching mai chu tia covid an zuya Amelia chuan Miss Sony chu vanin una nu mel tha tin aban hui ta sen mai Miss Sony chuan mak lo ti view maya Amelia chuan Miss Sony chu vanin una nu mel tha tin aban hui sen a Miss Sony chuan mak lo ti khop mai Mr. Smith chuan khoisu akote hi mana to te mai nia a Miss Swan kan ti palani tia kalpui an tum chuan Amelia chuan va pom lein nilo ka du lo pate hian kek siam po thiam lo he u mel thatak hian kek siam turin min pui the khum khemang ati ta tat maya Mr. Smith chuan heta kon kalfatte anti chuan Miss Swan chuan Secretary Smith voin nai cholem nia ingwang nge chu ka khriat me lawa anti chuan o chol kala e chak ne na dil na ka ziak boka antia Miss Swan chuan ani mo anti chuan nia mole lo ti wata ani chuan boite ti ko kek chu siam du ne la tin an lu ta dei mai apate chu leite ro Chawngkhum vela Mr. Smith chuan Amelia wanga anna a cholti an bosin aman chuak ta chu alom lo hle ani in chung lama chuan kek chu Miss Swan chuan han siama Amelia polo hlim to view mai anin ni do sena Mr. Smith po chuan Miss Swan ni mel chu lo thliak le te vongin alo hlim pui phian mai
ke kan siam zo chuan amelia chuan mi suan chu kut beng meu chuan alo fak ve a apate chu tong elin enro ona nu mel thatak hian engtiang che moi nge ke ka sim chu ta khi alo tia Mr. Smith chuan athalom ni chu mitlak tlai lo mai lom kani ani hi thiam berlom ilim toem ti khan an tia dong hak ton hena chuan kek chu an tuam tira dong hak tu nu chuan oho no pangte he kek chu amoi hle mai a tunge ni siam pui chi a an ti chuan kanu te hian he kek himin siam pui ni atita chuta Mr. Smith mengrang lutuk in thiam lo si chuan o a no pangte hi chuan thil hi ani lo lok te pon soi thin ania no pang hi chu no pang an ni lom te ro tin a han soi fia ma se an lai ro phian dong hak tu chuan no pangte in te chu a mel thain a thiam le mai a alo tia mi suan chuan a boite ke kan siam zo to boka ka kalangai to a loin ankol thang cheo tin anin mang tha fel ta ni a chuan hu chu Mr. Smith chuan amelia chu amel vel khop maya pon lama mi suan ni chuan a ka la pan meka lu mai an tum chuan apia heleni kon chuak mek chu muta so chu helen powell mo tin ava pan ngala kanin be thengem avatia engthunga sepui min du chunia an lo tia kumliam ta Lime Smith nen kanin than chung changa khan engza chinge hriatin ei vele tina zota helen chuan senior chuan yo khelo to tak ne nia yo khelo de mai zok anti miss chuan chuan ani kha min thlau thatu le min big bosan tu ani ti achiang rang lom ati helen chuan in thana wang rangot khana big bosan don chem nia anti chuan engei sei tum chu lo ti wata khati hun lai khan tin lo lang chuan engwang nge school thataka admission hu po kha akal sanang atita miss chuan chuan ke ma wangin a school lu na tunga kal sanamo eng tiklai khan nge hetiang thil hi thlena engwang nge ka khret me lova tin a buai thanta helen chuan thudik yu khret do chuan enga tinge inui zo mai lo antia kanu mo ati thudik khret suak pone mala he thila tong hian kain nuk dok ton lo fe takin kanin ela niang chu tin ka ga chuan alu santa in lampang lo langa miss suan nu alo oma miss suan evalu chuan waichel voin chu tinge ilo ho te thuta tinge min khel masak lova antia ahmedan en chuan oho nga tinge evadol dang ve na thona lama I chaw de vim nia thula han hadam te anti chuan min khoi su alo ti ano chuan enthil nge thlenga tue moin I thin lunga tina em ni engkim han sui te le anti chuan kanu thodik min han khrelte kumli liam ta khan ka khriat lovin Lime Smith hi ilo biam nia anti chuan Lime Smith tu Lime Smith mo lo ti miss chuan kumli liam ta nang ma mutua kan foi ka bial pa khamole anti chuan o ani khamo chung chu man lai thon thu ang mai ani to lom tuna nga tinge I kan sui chwale a anti chuan kanu hun gai tak nu apo ila khelo de kat don em nia anti chuan ano chu an thule a o ni e ka bialom ma se gai cha ka thil ti engkim kha nang ma that na tunga ti vek kania sin anti chuan ka that na turina anti chuan ha ko chuak to te gai cha nang hi suan group ro lo tu turania I ko pui ta nei thlan hian kan chung kwa ngong na satak atlen theini o I dam chung nan khram taka I mang mai tur hi kam thei lo che lom male Lime Smith kha tlang wal ka thei ve tak mai nia kan din po ain thlau lu to ka engtin nge ain kol chenga antia mi suan chuan min than tir tu min inor luya grade school po ban sanin engkim kal san vakasin kanu anun pumpui iti chia sak vekani tin an vina anu chuan kan nok luilo khim tin ama ngei
còn in lần thu lệ u nào nu đâm lâu na vanga kalbo than jok thu te chu anu chuan an khira in tinge ka thiam lo ni thenga an ti zuya mi son chuan ni lo chu ni thei lo do ti sei ni ati ta tlat mai a farnu nun na chu rem changa mangini wawa min kalsan tir tu min inok lui ni a farnu dam ko chuan tu tan tin min kalsan a thlang ta zoka anu en tinge he tiang khopa khong aina thinlung nei lo me khringi ini thei jok le tin an soi zui ni anu chuan a kon vin ve ta atok ni e kanun rong lom du than tu ka pe a chuan nun rong tin min ko mo Hmalam hun ati chiat mek lain kalo en liam mai don em ni chu chui tan chuan an hun ron thak vio jok lovem ni an tia mi son chuan kanu hei hi du than na lam ani lo hei hi in blackmail na le tual tha na zok ani an ni kha fakha an nia chung ko soi tu po an nei ve lo sin a farno chu kwa chung ko nei chun ania a farno chuna ma chavin a en kol veka rim takin na thoka a to pa be sina an ron ni ve ta chuan nang hian chu iti chiat sak vek ani hi tin mit tuit la chung chuan a soi tamol mol maya anu chuan malam hun a din hun hiam lu tuk te hi chu e eng ma lo mai ni malam hun nei ve pon phu lo a ti deuh tapak mai mi suan hi chu a bu ngam hawa a mit ti chu hruin ka kha thiam tai itan chuan thil dang zong ain suan chung ko sum le pa hi a hlu zawk ani ti ho an tia Rachel tingi hwe thiam thei mi lawa ka thil ti zong zong hinang ma that na tu ani an ti le ya Rachel chuan kal sana tuma dingte khoyangi kaldon an ti chuan line smith a zong tu ren ka kaldon Khawngkhum tam tak chunga alo chan to engkim siam thale tu ren atita anu chuan voin hian he in tang hian I chuak ngam ni vei chuan e ni lo hey lokyok le hal te tin a talum loma ma se akal lui ta thoni zana niya Mr. Smith chuan kongka chu dim te hongin a ron luta lai chu a ron eng ta thot mai au na no chuan voin chu iwan hotla ve a tia an zo chuan ka tho pui ten an zan ri kan ei howa ti dei la ona nu amelian cake a siam sak chikha e chinem antia athlong tui khop mai ani chu amu hil to a ati Mr. Smith chuan ona nu etiang hian nang mai milong ngak to su ka ti kha chol hadam imamonia mutam that po imamoni kha o antia a soilai chuan lo khu de fek feka I thaim ona nu idam thada ngai ni atin tui in tu ta chu han pe a e khai ka thole wat meang amelia kha min khila nakina nutte mail try lani mai tu I mu to ni te na soya chu inbox ani bok ti te a soi sin an ti chuan Mr. Smith chuan he nau tong thei tu khi chu eng thok ma hi apai thei thot lo ni hi tiang ai tuin eng ma ni lo ni o no pang tu sei mai te chu oi tu su alo ti sana au na no chuan a thalak poi phone I save tin a soi poka minan hu ve te tin a phone chu han tuma eng mam lo abum mai chen ni chu no pang tu sei mai chu yo yam ni a an ti chuan au na no chuan roi chel suan ni ti ro an ti ta ka chuan pe hel do tak chuan an company director ni thule a strict zia te chu a han vel taluama au na no chuan min bum thei da wang laim thudik han soite alaka chuan du na thinlung ila nei fopem nia an ti chuan an lo phawata a teu lo mai company inga ka chuan eng maum to lo ati do ti sei ni Khawngkhum chung zong kha midang tu ma bial nu po in ngai lo wa a chan chu ani kha ila thei hin ngai lo ti na ni an ti ya Mr. Smith chuan una nu ka thei hil thei lo ti na ni lo Hmalam hunatan hian khaklo ka pedu mai cho ni inat na tidam thei tu khop sum tam taklo chhuate ka duwa ma se hun tha kala nei lo emani khati hun la ya anuin min ti dan kha ka thei hil thei lo
ani khalo in ngol lo siang chuan tuna hi chuan idam dei tuang male ti nan soya hun liam to chun mi thla lo rang le ta ni dor pakhata mi suani nu lo thumek chu Mr. Smith chuan ron huwa kati pal nu te kon tlaya tia thun mai han tum chuan nuai zanga kha lawng chuan rei chali hi ikal san haldonia ati deuh ta mak mai Mr. Smith chuan Rachel hi suma wang chawa akinga omanga min nga yam nia anti chuan engdang nge ni chuangang in chung ko din hun hi enta che ka soi ber zela ngai khiram nia he nuai zanga che khilala I una nu dam lo mek ti dam nan mangla tin sum mang chuan an thlem ta Mr. Smith chuan ni kan ra thelom ma se ke lime smithian koi sign ka mang nei ka khal don lo tia kal an tum chuan avaro pui takem ma se ka thu soite nol main aga chu tu chu ngai tua ma sa palang che ka khadi kan ni chuan I una nu hian leukemia nan na ne ya aro chunga thling mil pui petu tu ama moni atia Mr. Smith chuan hoiletin ti chuan enge ka ti tu chu an ti chuan thila hote mai nia rei chari kal san me ro tin a u nau nu tan a thling mil pui tu mu sak tu thu chu a soi ta boka ani lo chuan a u nau nu din hun chu a lo thonom thu te chu soi ngun taka ngai to tu chuan a khil boka Mr. Smith chuan ngun taka ngai ton hu chuan a thai I soi ang chuan ka tiang ka kal sanang ma se he poisa hi chu ka du chuang lo tin akal ta ni chu tiang hun liam to angai to let hu chuan Mr. Smith chuan katlak tlai lo awang hian ka ti pal that tak pon ken kol thei si ro chia an ti chuan lime nangma le nangma kha indem to su khati hun chung zong khan in ne na thil khil du chaka nei thina kha kum dam takal ta so joi kha kaltlang pui lo ka thlang ta zo ka ni ati moi soya enga tinge chion chuni ti a tinan zota kan thing chu ai mil nge ya ma se doctor khan a hlot lin na chan se a chelle ni na soya lo hlot ling ta poni se dam chian theinan hun gai tak chunga odona sumtam takan khogal don thoni atia chuta Mr. Smith chuan entin hun gai tak poni don se be se na chung chuan kan be theilom en kol na to poisa lo ni pon thidon po ni lang rim takin na ka thok mai chu I be dong theilowang unaw nu antia a unaw nu chuan ka be dong henem unaw pa ka hlau thong jok mai lom ka hlau thong jok chu khaw sa jok ya khan kadam chuak zo lo wanga ti khani amelia la piang hlim mai khalani sia apa chan to bok nen anu le zel a chan ani chuan ning ting niang kadam kho chuak ani point dam doi man leba in min chim pil don tho ni tia khil fein suan chung ko mi le sa tu ma dem to lo tu po chuan a khil ta ni ama du than na nge ya so jori po ti lo ni thu te chu a soi chiang ta Mr. Smith po chu lo bu de ngau chu tian ti mul lai chuan kong ka kik thoman khria Mr. Smith chuan tu nang zan rei to tu nge moni le an ti no a u na nu chuan po hon sak tu chuan a khila kong ka chu an honga heleni kha alo ni min kha thiam don ne senior atia u na nu no ka po chuan khaya helen lokol ko ron lute lime matinge din renga in helen chu ron thut tio to chuan a khilta helen chuan u na nu no ka engei ana in nei tu khan point chon hu khan I khu na sa hle ti soya antia sup a ron ken sak thu de chuan khila a satlai in tur te chuan ati no ka po lo lom thiam hle mai lai ma thlatam tak chung a ombo hlan pon ni tin dam doi men ron ken thina tin voina sup milo siam sak le boka eng tia lom thu han khil to chinge poi ka khelo ni an ti chuan eng ma ni lo kha school kan lu lai khan senior hian ka zirna min puina se em maya hi ka ti ve thei chuna ni hi an tia no ka chuan lime enga tinge I din renga choka khan bol volate tin ama tan po lo la ve hal tur chuan a khila Mr. Smith po chuan avala a siam te chu no ka chuan an fak deuh mol boka
chu ti lai chuan kol a kon pheta zuai mai pon lama ro asung na sat em awang chuan helen po chuan ho mai chu a got ta ma se ro atam em awang chuan ro yak mai tu chuan no ga chuan a khil ta angai hlin em una nu nak tu ka na tho tu ka ne ya ni danga kalo kan le zo don chenia ti na khila no ga chuan ro asuk tam em awang chuan helen chu thla ho hal tu ka na khil bok ani ai ni lo ni liap ka nei tho lom an ti chuan Mr. Smith chuan ke po in hoi dam doi le tho ka nga ya ro hi top mai don lo mela mania ho chu him lawang atia ani chuan kalome tin an hanin mang tha pon lama Mr. Smith chuan Helen kalome ka una nu kha min khila tin alo pui to na chuan lawmthu an soya ingel ne hle mai senior thil tampo ka ti sakhle nem zir to ton hai dilai khan amamo tam doi tlem zong ka petrina college chamin pui dan nen khai khin pe chuan engma tham ani thei nem dian selai chuan ai na pial ta atlu tu chu Mr. Smith chuan alo danga ake atin na tawang chuan akal thlei thei dawa Mr. Smith chuan ike itina boxia khoi kalo pomeng che atita Mr. Smith chuan khoi kalo pomeng che antia angai lo senior ka thalom apia son driver min ngak thowa takal lui the mayang anti po chuan Mr. Smith chuan alo khongai wang chuan apota nunglam atang mi suan ron kal chuan aron hu ve ta chi mai agal gon dal tuk chuan ani liap ken lai po chu athlau ta hial ni nunglam atang chu mi suan ni chuan aron huwa agal gon chuna khop mai mit thla chuan lai mana puak lai vel chu lo langa achunga athat em chante an zo chuan Mr. Smith chuan achan chu ka du wang che ni tia asui lai te ka a khe chuaka an ina atha ho nuwa kol manga anin piak lai te chu angai tua Mr. Smith an Rachel suan ka mangai che tia a aulom lai te chu an mit thla le ta a ro chuan min mangai rang ti hi in tiama ma se tuna ithin dung I thak le ta sia hi company ta na thabel po ani mai thei tin ngai tua ni liap kengin heri po chu kon kala kanu te na ngai to lu tuk chia om zui tu chen min ti ni ite hong ha lang Rachel tin alet puya in lama chuan ngui tak chuan a hoa anu chuan ka fan duat lai enge moi chunga thleng le intin nge tiang hi hu vek theya khonge driver oma engwang nge lo khoi do chia an lo ti do vat India platform play hi kausen em khawzi na kan chop chuaka tunai join chuan free spin cheng za thon theina oma play hi download ni chuan cheng za ni le Facebook a review chuan cheng za ni bok avain cheng za li don theina chan sa oma nitin ilogin chuan ziri spin adon thei boka poisa hi bank transfer awesome takina ti zung theya I thian ti som khan cheng sang khat za ni le I body bolin cheng sang ni hu chung lom man ton theina chan soma affiliate member ni phe chuan za som nga hlok na ha idong ve theya tuna hin download chun ro le Lucy chu aw ngalin man mo takin so thing tui kha lo siam wat te an tia Miss Swan chu ngoi rang chuan agom lama chuan a phei tlanga heri chuan kanute Rachel hi lime azong tu na vakala mei chadang nen an omdun lai alo muwa athin lunga ke somani nge yang an ti chuan kha mi nai sai lo le pok khamo ing tia nge ngai chari hi khreoma to tir don le tok to khop mai tin ngai chari gom lama chuan han kala Rachel kong ka lo hong te nang ma na nei siam to su khongai min ngai thate inin le chin na chu ti chat ram te amma wanga ina thi lime smith na phu mi lo he tianga mani in ti from hi khongai ban san la he tianga I om mu se hi inu ko ana takzet ania tin an ko loma Rachel ko na po ko ma chon tomin tu ma chu chang du lova heri chuan kanute tunatan chun Rachel kal san phat mai teang atlai to sia nang polo ba chol hadam te he man klo thi thlaianga thilenga ma thlenga ni chuan ko kon hal ba tang che atia piswani chuan
Inga tinge ka thil tum thatak hi a khre thiam thei mi lo le nang hi Khawlbawm smita ayale sangtam takin I thazok sia inga isak em enting lai pon tran pui in pe nga enting nge mo a ko chua thei mi lo zok chu le antia heri chuan a traffic lom ka nu te adu thlan na nge manga a ron let ma chuk lo nga ka nge a to pa chu na kha thiam ve nge yang ti ka ring tla ni antia Smith chuan nilo Lime Smith an ati buai ran hi karam ti don lo anin ka ran zom na om thei zong zong hi ka ti chat vek don ani tin phone a chun tu ma chu beta ngala nak tu ko thangin Lime Smith chu an na tanga lo ban hal to chuan a khel ta bok ani heri hna na chuan zan na min pui wang ka lo me atia atu ka lo nia Mr Smith chu office on thleng ve chia engma ala khelo ani nge yang Miss Suani office lam chenin voin chu na a ron kal don lo in mani re tina ngai tua asita chuna va thung hala a thian ten an lo biak lai chuan manager chu file ken khoi mail do chuan a ron kala Secretary Smith a ron ti chuan oh enge diklo om em ni anti nang ma ngai nei han en chin te re antia pe mo bang tua khret tion na le kha mo atita manager chu atong lova a thian te chon makan lo ti khoi mo tin an en chiang la zola a thian pa chona chiaga na thodan thalo le company policy bo chen na te lo in ziak nual maya a thian pa chon he thili van oi lo tak a kon ti chuak nik chuan ningot mai Lime hian company puin contract lian tak po a lo tin puya chu chun na thok thalo ni theyang mo entiklai pon na thazok kan tho theinan thian te a puilom lom thina chu dan bo chia ani theidon an mani le a eng do hinge mor ti sual le lo ti ta mane zo chuan he hi chu kan thu nei na pialam ania he thil hi thu nei tu te lamatang lo chuak ani tlak maya tinan soya Mr Smith chuan chairwoman suani ron ti ani mo anti chuan alu lo bu ngau a kha thiam hal vek ko kha thiam he tin file chu la assign han ta ni manager chuan ingai dam na ka nge ne Secretary Smith i kha thiam mai anga ke chuan thu pek angin ka ti mai ngai sia anti chuan I thiam lo ni hleinem ka bung wa te hi kan sing fel nga lange ti in manager po chu akal ngal boka a thian te chuan poi an tin ang khong ai box si chu tiang mai a chuak to chu khriom ti tak chuan a bung wa te chuan sing fel puya pon lama chun bung wa te ne na kan chuaka an company building chu thlir le tin kalmai an tum lai chuan a thian te pani chuan an bung ko kengin an on zia nong ni ho hi an ti chuan peto chuan kini po kan ban san ve mai nge an ti tamai nik chuan Lime a ti rotang khan nang hiam min zio ti thina khovel top lam thleng poni se kan zui du che ni an tia Mr Smith chuan nong ni ho mai chu in song to na tang khan in chuak thengem an ti chuan peto chuan hei hi at na lam ani lo hei hi u naw in mangai na chok ani hi an lo tia chuta Mr Smith chuan hei kan soi chiang nge immi thlop na chu ka pum sak thei lawang cheu atita nik chuan hey Lime pi chok nen hen kan lo ngai tua eng wang nge ke ma ni ngai hen company hi kan din ve mai lawang nangin I thiam nai mang tang kai anga kenin sum kan lo boi pui bokanga tin Mr Smith chuan entim mo ma ni ke nge ya din mo an ti chuan pi to chuan te khang mai nang hi designer of fing le thiam tak mai nia keni lamero chui thiam na nen chuan kan min lo mai theya maset line nen in lei chin lam kan lo boi pui ve thei zo anga antia Mr Smith chuan ani bultran na to sum hi entin nge niang design company din to chuan sum tam tak se na ngai nia atlem don mi lo ni o anti chuan pi to chuan chumi ko nga chun lungai lo photang alo beka kapa khan in nei thil pe ka tan apartment pakhat min pe a chichalon puk nan kan da kham theianga antia nik po chuan building liang tak mai anei thu te soya floor pakhat chuan mani trampuina na khal turin apa anok tur thu te chuan soi ve a an han soi khom zera
chang le an han uang pa an lim ta phian maya Mr. Smith chuan kam pathum zinga hian aga thei pe kan ni hi mole an ti chuan nik chuan ma sanang hi kan zinga thiam be in ni thunga lom lo ti chuan le Mr. Smith po chuan alo rem ti ve ta mani kut ngei company din chuan tum ve ta ni mun pakhata chuan kal khomin pi to chuan enge an le lime ka location thlan hi fu ti ro an tia nia a that lo lem lo hi hati pi to pak chuan SG company Hmalam building a kan oma tuna tang chuan heta hian kan om tonga khang middle te khan kong pui an on kana piangin an ti sual kha chuakin poi takin an la om nge yang nang an na chuak che hi an thil ti sul lian be ani ti hi an kha ve mayang an tia nik chuan heta hian te takte in bul kan tran don an hiya kapa chuan kum kha chhungin thilenga mo tak kan hlotling ani chuan hei hi atiam ani he floor bula square meter sang khat office chu kan ta ani yang tin kan hlotling zer ani chuan food mall in chung bak hi kan headquarter ani theidon boka ani ro vek le a chhepeka mangta duai zan hi zat a invest don ani ti hin asoya am pathum chuan an hling tlang em maya John company minga tampo chuan YQ Design Studio ti voin YQ kan suang to na kan Hmalam hun ti lam pathum chuan an hlim viau mai Mr. Smith phone hello ya hello tian chan chuan Mr. Smith is Design Institute director kania I portfolio te kha kan lo en to a design philosophy po kan ngai sang hle maya tuna hian kan company hian project lian tak an boi pui me ka tho ho na thatak nei kan du ni he tho hi chiang zo kin kan sei ho thei ngem na kon ti ta thian te chuan ehe is Design Institute chu kan ram design company thopek kha ni rom ni lime o tin chang te an lo tia Mr. Smith chuan changin min pompuina wangin kan lo me tho ho dan to kim chang kan so thei chengem an ti chuan an lo khila a thian te lom lu tu po chu an lo zuang lo chau ni Mr. Smith chuan ole tho hon thatak kan nei ka be sei tin call chun da chuan le lampang alo lang vele Miss Suani chu bara zu inin alo rui le mai Lime Smith mi to thei tak ni nang chu ka mangeng che ti min tiama engwang ngei thu tiami po chiata kanui na voucher ni chuan engwang nge min khel mai lo engwang nge min thlo thak khela hai taka min siam tuin tunge dikna pe che khongai na nei lo te nom pa tin ama chuan a nga ang maya intern mo hetianga ti to phiam ni du engma soilo vini chuaka ka ro put mang tu hi engai tu ve ngai em te nom lu tuk tin zu botol chuan la leya akuta lo cherin atoke in bel to su thin heri chuan kala I buena tu rom lo alo ti heri chuan hoi chel nga tinge heting hian nang ma in ti kheu ma ama wanga nang ma in ti na thi angai le nem tangkai na neem ni an ti chuan ka khil cha chu kanuna hian hi hanin rol vena tu rom lo o an ti heri chuan inu chuan an ha tangina ban ani tuna chuan ani chu South City Startup Park ka au meka a thian pa te panhin hen bul tran thakin YQ an han thok mek ani investor thatak tak anom lo lain sum don na lam khel chho tuma aka ko boi zo ton hi na lang roi chel I ho tak set ani chuan inga matal soira huba ka lak sak don chenia ka ka tanga thumal khat chuak hi ka pha thu chuak angania heng sum don na khong khonga hian blacklist ani theidon ania o anti chuan ingom chuan han ti la alo ti heri chuan oi chal min ngai dik lo suang che ka ngai tu em wang jok chenia anti chuan akota avavon sak chu oi chal chuan alo la son hal wata heri chuan oi chal ilaka ka ro put mang hi khiem ken kol thei na tu sein chance min pete antia ka tiama che ani ailes sang tam taka thain ken kol thei chelom a alet mak ta duai tam tak zokin le antia chuta
isoi zo to ni chuan kal to le heta hian ke ma chawa kadunia khongin ni kon ti boi te su atita ole hun imamoti ka khrialom kalau vakal masange kalau ngak don chenia tina chwa santani ti chuan hun chu aliam chove zela tu kha chu chanchin thanga chuan suan company ten an mun pui azu horizon sakmek chungchanga buina engamo a omti mu chuania e hian sum don na lama buina thena wangin serman chu chan bevel zetina tlaniam ani tuna hian construction authority te chuan chui chian nang kalpui meka he thu chungchang hi suan company te chuan official takin an la chang lo tin an puanga hotel pakhata chuan mi suani juno lo tom mek le akianga omte chu ponlam tang chuan pi tok chuan alo mu he director suani mo atia lelam ro ma chuan Mr Smith te thian ho an lo ma no an lo dom ve mek boka Mr Smith chuan in thorim na telo chuan OIQ hi voin ni hian hetiang din huna hin ding don lo ni tia soin an Hmalam huna an lo tin zel nan chun juno te chu an handom tlanga pi tok chuan lut ve chia a khok chuan lime tuna khan le lam ro ma son mi soni ka mutlat a roi deuh ni na lang tun na yan company in buena an to wang yan khang ho ka tho pui tuma local ani nge yang wang event la athalong mo atita Helen chuan ing thuk nen soya alo ti chuan pi tok chuan ing ma ni lo thu soya an ti ti lai chuan Mr Smith o manom thei ta lo atel lova lo in ho me tu chuan a khila bathroom ka bang lo ka nge ti na chwa san ta dai mai lelam ro ma chuan Miss Swan he no hi min han in zo pui ta che sum don na kan in thian tha ani chuan Iswan company te hi kini chon man ruwa po aman tlom berin kan le tiom thang chu to tia kan lo me Mr Well kan in zo nge ti in no khachut a han tlak ve deuh pop maya Mr Well an alo en dana chu Miss Swan chu ai deuh tlat ni na lang ani ma se Miss Swan chu a roi ta hala alu hai ngal chap maya Mr Well la chuan sum don na chungchang chu yakam changa mangina han ko deuh thuaka no khachu thile in tur chuan alo tur vele seka in le mai an tum chu Mr Smith chuan azuno chu aron chel sakta Mr Well chuan in thil nge tia tunge ni heta hian tunge ron lu tir che atia assistant chuan khriwin boss ika kha veng thate e pai Mr Lime Smith ani hi an ti chuan inga Lime Smith amo ati YQ capital din tu ania designer chuak thar ni in asum don na po athang chak le nia series ya mak duai zatam tak atho khom to a atho pui tu len mark project tam tak ani to pokani ani hi ti thin rem lo la i ti thin u ani vai chuan he sum don na khovela hian kan to fel de ani me ni o atita chuta Mr Well chuan ani mo Mr Smith iming than na le ro pui je hik lo fathina masi mel ka khret lo wangin ka ti suala ni e dik tak chun mu che tumin kalo zong photo thin che sin masi kam thei ngai lo che hei tun hi kan hun tha nin ka khia pathian mal somna dio dio ani e tin an tlon pa malam hun project tan te chuan tho pui adu ve tho te chu alo khila Mr Smith chuan nang hian tho pui du mo tin rom tak chuna melta Miss Swani bek chu lain akuta chuan an kaya khoi chuak ala pon lama anin khoi chuak lai chu heleni chuan alo mu vea Miss Swani chuan akut chu alasna Mr Smith chuan Rachel Swan hetiang huna hin zui in ngai lo ni lom nia anti chuan ilo in rol ve na tu rom lo kan pan hi yan in lei chin na eng ma kan nei tol henem antia Mr Smith chuan engza chinge ina tina zota atam lo tliam te chu ka in tina lu chu a hai view mai Mr Smith chuan khang ho kha thian tha to chuan iduem nia antia du te rang mai antinga Mr Smith nen hian ka te khin theyang sum don na khovela designer chuak thak la ming thang tak hian landmark level a project engama za ta chena mi zong zong ni thok pui ni turin an ngen deuh mol loma
ke niang din hun tholo te hi chuan hetia in pui mai hi kanin rem na siam pui theina chun chu ni silom tina han soya Mr. Smith chuan YQ hian project mak duai zathum assign ve chawa ma se hun chung e ro chu set fel hadan in lova tin mi sony company puinan chuan a project lok na chu sempui tu chuan a han soi chuak ta ma se mi sony chuan alo du bi khau lo I khong ai na ka mo lo ka chung ko buena chu ke mang ka ching fel the tin a bek chu lain akal ta Mr. Smith chuan lo chela I roi boxia lo thla hong che tin a pom ka nga ka ga chuan a thut tir ta ni Mr. Smith chuan alo chela ka ga chuan an thut tira mi suan ni tong sual de nok nokin Lime Smith enga tinge nin kal sana nga izia che hi huem antia Mr. Smith chuan alo en ringa an kal don lai chuan Helen chuan da thlanga on kikin senior ke man ka lo thla ho me don em niang in chung lama an ngak boxi chea antia Mr. Smith po chuan driver hna chuan thana ton hun chu khil ngala a chuak ve tamaya Helen is ook zo truluta an in an chan chuan mi suan po akon hak felta a kiang thu chu Helen ni an hiti an muhala senior I hak ta mo I ziom do to em an ti chuan nong ma hian em ni min thla hoa an lo tia o ma ki ti viau em ni laim te chu chuak theilawa ki ma zo ko ola wangin ka thla ho ta chen I hian ti chuan kalome tina chuaka Helen chuan senior khil du chaka nei laim le ke hi kanin nei trap tua hun in nei ni chuan local viang chu ti ro an ti chuan ani mo kalom pui cheu ma se ka boi theila tuka ati Helen chuan mang tha felin aning kal san ta hala akhel ko nal tuk po chu soi tu bek po khelo ni in chung lama chu Mr. Smith ne nan thalak lui te kha han ela pom de wong maya vel kona tak chuan a trapa pon lama tong chuan anu chuan akon kova roi chal chuan kanu ka chaw lu tuk voin chung chang chu nak tu ka kan se me don nia ti anu chuan roi chal thulom om tak mai ka nei nia ti in heri an company boina chin fel sak thu te chuan soya heri hi kan chung ko chandam tu ne ngot mai roi chal min ngai thaiam tin an aw le kanu kal vote alo ti anu chuan soi chun zom zelin heri an hmu du thu le an hena soi du nei thu te chu han soya chan step ve tu gan a khilbo angai sak zia thleng chuan an soi kaya mi suani chuan kanu ka chaw ka ti chu alo ti le ole try hadam la naktu ka moi takin in cheidon nia tin akhal sana atu kalo nia cafe pakhata chuan heri chuan Rachel hekek thak hi hantem chinte an khrim ta kha tui dang lambik te mai nia alo tia mi soni po chuan an tema ma tui hle mai alo ti ve fian te chuan eile tuma an lak chuan zungbun ala tel tatlat mai chu vele hari chu pang par bor lian tak nen chuan mi soni ma chu na ron thing thia Rachel min nei te hei hi I khe to thonga college chaka hmuni che Chawngkhum ilaka hen ka luang liam em ani kumtam tak chung chuk long ngak to chia I thin lunga laima ila theihil theilo ti chu ka khria ma se nang ma ka gal ko put mang hi ani ai khana tlem bik chuang lo nia Rachel ikianga om theino hun tha min pela nang ma veng him to chele lim taka ka siam rang theinan che Rachel min nei du ngem atita miss chuan Hewe lao sen khang hun chung khan ka chung kwa po na sa takin ipui ti chu ka khia he ingil ne ne hi chu ka khra nga ma se poi ka ti khop mai ka ti pal ti na chang ta poi lo a thove ke Rachel ka ngak theyang che eng tianga kai poni se kan nok li lo wang che in ngai to nan hun lo mangla chuan ni chan na chu min khil em don nia ti na ko chuan bon soka Rachel to na tang chuan duat takin ken kol thei to chengem anti chuan a kut chula sunwat heri chuan Lime Smith alo chuan ikut tak ngel pokan chel thei lo em nia antilia
ka ti pal min kha thiam don nia tin chua san ta dei mai le lam lo lang ve le a Mr. Smith chu office a chun na thok me ka apia ameli chu thu in a phone lo khoimal mak boka hereni chu tiffin kengin kon luta do kana chuan agon da saka una no ga in amelia alagon holo thu min khila nangla na I thol zom don bok sinen e tu lo siam chowa anti chuan kalome helen ti Mr. Smith chun lo changa kalaka hoi hom vak thang hangai lenem amelia heta lo kala e pate bula cholo e ga idu zong awmania anti chuan kakala tram lo ti helen chu college uncle hun lai te soin ati ti pa mol mola chuti lai chon do kana frame pakhat lo chu muin a han en chin chuan Mr. Smith ale Miss chuan te thala ka lo nia Mr. Smith an a hlut vio ti an mu chuan nuama ti ta zan lova ma se thu dang sui lein Amelia chu adu om ngot mai engang pa ngei lani veng ti hi ingei tua venga yem anti chuan chu thu sei chuan Miss chuani angai tua chu ti lea college uncle laya kan nei hun chuan fa pasari paret vel kan nei nga tia hlim taka adu thu saman soi lai te Miss chuani ti taw vel te chu asung tu na chuna kon lang te wei mai Mr. Smith chuan chu tiang chu kala ngai tu ngai mi lo ti na kon changa Amelia phone en chu man mo ta kina kon tlana kapate ente Nula mel thateu kha nupui tan an somania a kon ti Mr. Smith chuan phone chu lai na en wata kapate man mo la Nula mel thateu kha ba hoile vatte imi ngai hlut bek kha ni lom ni anti khal boka Helen chuan senior suani chuan heri laka agro son ma khop maya an lo tia Amelia chuan pate atop na chu engam po ni don se I mangai te tan chuan be go tin I soi thrin ni lom ni kha tin lo fui ve boka Helen po chuan agro thakin Mr. Smith chu alo fui ve ta midangin in nei na zungbun ambun tir lai le midang nu pui anilai chu ilo thirang medon am ni tin in chiang lawang mo lo ti ve a Helen chuan senior suan nena thu alo soi chu soi chuakin Mr. Smith ne kanin nei don tia a khil thu te kha an soi chong le a chu wanga heri po chu chang ta ni anga ngai thu te su soya kalgo Amelia suyang khan imangai tan chuan va be go le tin a fui te chok ani Mr. Smith po chuang tak chuna chuak ta ngala Helen po chuan iti thei em mang tin lo aw ve pok ani Amelia chuan una nu Helen mi zong hi ke mani chanchin thawa chuan hi go kan thei ve kani alo ti Mr. Smith chu ni china Miss suani te omna ka fe khan avakala ma se tu man lo to lo alet lea office lam an kalpo chuan alo ro khuai tua illama vakal levatin ompui chuan a omlo thun lo sei da boxi pon lama chan thuin a hak ta ngot maya vai feng han hu chuan Miss suani chu ma kon ding ta tunang zan ga ye ngei ro tia an ti chuan NC vongin engma seriam lo chuna kwa ta hala Lime Smith min thate inthil nge moi til he ya time ni an ti chuan Mr. Smith chuna da ga chun von lein min khilte hegelaw sen khan nu pui ta na som chem ni o ti ni changem atita ita na nge tu tang kai na I junior nen khan in ne don ni lom ni an tia kha thu kha to ta ni kha ani khana bum che ni kha company engka ga eng maum lo an tia Miss Sone chuan min bum mo kumkalta Amelia birthday ni khan in apartment pula khan inin polai po kam horang cholo male an ti chuan kumliam ta khan mo tin khati hun lai kha chuan akeya ul thu le aka omna thleng chaw puak thu te chu han soya minute nga po thling lawang an ti Miss Sone chuan ani engwangin nge in chen nei na khana lo kala atlai to nen khan tin an zot lia ka una nu mutu ka lo kala nia khamini che khan he thu hi ke pon ka khya zirtir tun na dil tuwa ka kallai zong khan ani khan ka una nu lo en kol thrin ti hi tin an soya Miss Sone chuan mo nu in pe zo tak ani chumale an lo tia Mr. Smith chuan eng thunge mo
soi tum le ani khanu puya nei ka ngai tu ngai lo hum dik tak min khilla heri zom na si pom hem an tilia mi soni chuan lo nem sonin kapom ta ni pon i buina turam lo tia kalan tum chu an pot le ta a hmuya chuna fop tak ngot mai an hanin thla le a tong lova ngoi ranga nom no chuan Mr. Smith chuan ka ti pal ka in sum theina ka hlo ani tin in thiam lo to chong kalan tuma Miss Soni chuan khata khanding te i am ni herilaw sin nena khan o tin chang tak tak tai lang in nena hian ka kon kal don em ni atita Mr. Smith chu hoile ta anin enjui de wangwanga in lampang lo lang ve a Piswani chuan alei batna te phone mang chuan alo pe vel meka hun pele de tur chuan alo ngen lomani ma se chu pa chuan ni thum chau huni nei ni thum chunga poisa kam hlo ni chuan ko ta kan sui felang alo te de mak maya chu ti lai chuan roi chel le Mr. Smith chun on luta kanu haram ti ano chuan Lime Smith roi chel atingi heta in ron kala anti chuan kanu Lime le ke hi kan ron ho to na ni hi apoi mo zok chu herilaw sina min ngen nang kha kan hno la ni atita eng thu moi soya tin anu chu thopta i ata em ni kan suan chung ko hi heria puina te lo chun atlu chia ni mai heng boina tong hen tunge min chan to nga kan chung ko tla chela hi khatiang khan i thlir theidon em ni an ti chuan roi chel chuan kanu tuna hian enge inuna poimo ifanudam chunga hlimna ain e chung ko sum don hi ngai poimo zok tak tak em ni a tin an soya bisuani chuan he thil hi chu du to kang in ti to chu ti danglam theipo ani to lo kan nial to lo wang che tin ka thala he ka ta hian million thumo ma kan hena tonga i ro chom mangin ngai mi te an ti ya Mr. Smith chuan kanute roi chel le ke hian he poisa hi kan dong thei lo wang an ti chuan ala tok lo ti sei tu mem ni he hi tu na ka nei chun chu ni ka ti thei sang berla ni ri Lime Smith voina hete on kal chan hi ka khia kan van doina nui zat tu rena ni te ro khati la ya i una nu chunga ka thil ti kha i du lo hle ti ka chianga chu tiang chu ni yam an ti chuan Mr. Smith chuan i kha thiam lo ni kha kanu te ila ka hian huat na eng ma ka nei lawa ka una nu khan eng kim min khil fia vek to khati lai khan i thu tiam chui hlena a thling mil pui tak poi mu saka hospital en kol na tur thleng in ro man sak veka ama zo khan so jori nei khalo du lova he thila hian ni thiam lo na lo tin khati hun la ya ka una nu dam lo na kam chang manga min vo po kha po kha nuin a fanu hum hi ma du wa ani ya ka kha thiam veke ma sei thil ti dang kha chu ka ram ti lo mai nia voina roi chel le ke hi heta kan ron kal chan chu nangma ni zat tur sein an mi alova no puita na dil turin local zo kani tuna chun roi cheli thlim na ka pe thei to a kanin zom na hi malmin som ngai po ka be se ni atita roi chel chuan a thlak takin tong te su kanu hian ro chompo apek to che hi om je chu agam ti tina ni mai lo male tun ma thil thleng chuang po ni se Lime Smith hian engkima soi fia to a kan chung ko boina hi chu in phiarok na thlo tak tak awanga lo omania Lime hian ami le sa te fin fiana la khom to na ti o chuak to a khongain lungai lu tuk to su kanu he boina hi chuan Lime sunga hian rin na kan hat top theinia tina soita anu po chuan Lime Smith min Halloween min pui ila du zo ka mo anti chuan Apple hi akung atanga hlataka atlangai hlenem tinan soya chutale anu in sir po chu thu pha kon choita afanu wai chir po chu Mr. Smith kuta chuna da ta ni Mr. Smith po chun lungai lo tur le athil ti theina mang chuan suan chung ko potluk chian ngai lo tur thote chuan soya atu ka lo neya Mr. Smith chu office an ha thok meka call adon chu changin auna nu no ga tan thling milpui an mul le to thu non soita dam doina chuan kal hala no ga po chu sa jori ti to chuan aim pe to fui na thote chu khilwam lomin
Nura po chuan dam that le huna unau pa te in ne na tel ve ngei adu thu te chu han suya ti chuan len khoi lu ta nakina chun doctor po chuan chuaka Mr. Smith chuan chanchin chu a han zot ngal wata doctor chuan Mr. Smith Miss chuan in hen in nei hun hi thakhat nuwa son turin ka du cheni chuti hun chuan dam lo po lo dam fel vek tuang atita Mr. Smith po chu alo lom kher mai Miss chuan ko chu wana Amelia tin en lim tak chuan an nui ho ta ni ole he thon thu hi lo top ta ti chuan thon thu tang kan kon tire wat to na he mi thon thu bik chu ti khan top to ni ti kha kan han soi non le ni e thon thu dang thaka kan lo ngai chang le thap don ni o du tok phatang